Tun tum chu khuai lak lampang inthlir ho ve leh thung dawn ila hei tuna kan hmuh hi khawi bel nia khawi bel lak kan tum a khawi bel leh khawi keilu lak kan tum dawn a ni hei khawi bel a ni a chaw kan pe lai a ni a khuai bel te hi an tak hi a eng leh a dum leh a sen deuh hi a inpawlh a heng hi an tur hi chak lutuk vak lo a khawi van rial te ang hian a tak pawh hi tak lutuk thei vak lo heng lai tlang dung sialhawk helai tui chang ral tlang dungah hi chuan an tak lutuk vak lo a ni kan lak ho tawh hi chu. Khawi bel te hian an ni aia te deuh khawi vah khawi fung tih vel te hi an run ve thin a ni khawi van rial tih vel hi chuan an run ngai lo a ngalpui leh khawi bel hi khawi run thin deuh an ni khawi dang hian an run ve thin bawk a tichuan hei hi kan khuai hualna bul a nia kawngpui bul mai hi a ni a chhui loh chuan hmuh hi a har a helai pawh hi kawngpui thlang lawk a nia kan khawi hualna hi tihian. A bula kal te pawh hian an hmu chuang lo a ni chhui ve deuh a ngai a khuai hi a thlawk kha kan um zui thin a ni chuan hei hi khuai bu kha a nia hei a mum ve tawh khawp mai a lak a hun tawk vel viau tawh a ni tihian hei hi a halna tur kan han buatsaih mek a ni a helai hi mau lerah hian ti hian hmawlh thing kha kan han tawn kaw kalh a tihian nghet deuhin hruiin kan han hling leh a hetia tih deuh loh chuan a hal a kha. A tuam zim thin lutuk a kap parh zau ve deuh angai ni tihian sai ip buara hi helai heng te hian kan han vet chhuak leh ang a hetia sai ip hi ti hian a sei thei ang berin kan han zai a tihian kan vet chhuak dap a hei hi hetia tih hi a tha ber a ni a alh rei bik a a tlo bik a ni a a kang chhe mai mai lo a ni. Tihian buara pum kha helaiah hian tian an vet zo vek dawn a ni hetia han veh chhuah dap hian a alh te a lian duh bik a a khuai buak kha a han tuam kim bik a a him bik a ni tihian hruiin kan han tawn leh thlap ang a tunah hian a tawnna hi hrui duk vel a ni a. Thir zai sina tawn te pawh kha a tha hlei hlei a ni. Hrui hetianga tawn te pawh hi a tlo ve tho a, tunah hi chuan hruiin kan tawn mai dawn a ni. Tian kan lak hun hi tlai dar li vel bawr a ni a, en laiin khawi bel hi chu a lak ngam a, englaia lak mai kan tum dawn a ni. Hian tawn zo ta a tihian hal peih a ni deuh der tawh khawn var tui kan lei leh dawn a ni sai pah khan tihian hei hi kan inthuamna a ni a heng hi kan duh ber a ni heng an siam lukhum ah vai ho ina an siam ang chi lukhum te hi chu kan hmang tha peih vak lo hetia purun sen bawm kan tih mai hetiang ang chi hi heng jumper ah hian a. Tlangah hian kan ṭhui kual mai a, heng hi a him a, khuai hi a karah an lut thei lo a, thingkung han lawn pui vel, chet pui vel kha a awlsam bik a, tihian a hnuaiah hian lukhum hmathlawk sei deuh kha kan han khum hnan mai a, hei hi hman a nuam ber a, heng hi kan hmang mai thin a ni keini chuan mahnia siam chawp theih mai a ni a, tihian kut kawr hi. An han bun ve leh bawk a heng hi chu dawrah an zuar a heng hi kan lei mai thin a heng hi an zuk tlang thei lo a heng hi a tha ber a ni kut kawr hmul ang chi hi chu a puan ang chi hi chu an zuk tlang thei vangin heng hi chu hman loh chi hman chi a ni lo a ni heng kut kawr chungah pawh hian bun chi a ni lo a ni an. Kut kawr chunga kut a hmul ang chi kan bun kha chuan min zuk tlang thei tho a ni. An zang kha a lak kawh avangin hei hi an khuai hal tur kha a ni a. A kung hi sang riau mai hei hi kan lawn khung dawn a kan lawn chilh anga a bulah hian kan han hal dawn a ni a kung lawn pawh hi huphurh awm tak a ni. Tun tum kan khuai lak hi October 20 21 a ni. Hian kan hal dawn tan a. Khuai hal hi a kua a dawt lampang ah hian hliau hmasak hram hram tur a ni a. A pui rawn chhuak tur kha lo hup hmak tur a ni. Chuti lo chuan a pui rawn chhuak khan tam lutuk chuanin inzuk tir palh te kha a awl a. A buaithlak hle mai. Tihian a leh lehlam pangin mau kha ka keng kawh a, lehlam pangin camera ken a ngai bawk sia, buaithlak keih keih tak a ni. A hau tak hle mai, en pawh hahthlak deuh mai thei a, lehlamin mau chelh a ngai a, a kung in pahnih lawn thei a ni si lo a, tin mahni in inlak chawp a ngai bawk a, in hmuh ve atan ka it bawk sia, buaithlak keih keih tak a ni. A lak lai vel pawh hi in duh thu a sam lo deuh mai thei a min lo hrethiam mai dawn a nia kan tuna kan awmna hi a kung a sang bawk si a pahnih lawn thei a ni lo a tihian a buh khawi bel bu lak chu kan zo der ta a ni tikhan. Khawi keilu bu kha kan chhunzawm chho leh nghal dawn a hei hi khawi keilu a pui a ni a ngalpui nen ah hian a inang khawp mai a an pianzia vel hi chu a inang deuh vek a ni an tet lai ve thung hi chuan khawi bel nen khan a inang hle thung a ni an. A mi an nih lai khan an puitlin hnu hian Nghalpui hi an rawn ang leh daih mai a, heng khuai hi an tak viau ngai lo a ni. An bu pawh hi a lian vak ngai lo a, a bu lo tar lang leh lawk dawn ila hei hi khawi keilu bu kan tih chu a ni a, hei heng a awmna a in a kaina pawh hi thing tang deuh mai mai a ni a a bu hi in han in hmung a a tial ruk mai a hei hi khawi kei lu an tih na chhan chu ni awm tak a ni a awmna pawh hi a sang lo a ban phak lek a ni a tihian hei hi kan la leh nghal dawn a ni. A pui pawh hi an tam ngai vak lo a ni pui pawh hi tlem te te bak an awm thei lo heng khuai hi chu helai tlang dungah chuan ah hmun thenkhatah te chuan tak deuh deuh te pawh a lo awm ve thei a kan ram boruak hi a in an vek loh avangin helai hi chu hriatthiam a har khawp mai helaiah chuan a tak ngai vak lo a ni. Tunah hian lak tumin kan inbuatsaih leh mek a, an inthuam ve leh deuh a ngai a, inthuam deuh loh chuan inzuk tir palh hi a hlauhawm khawp mai a, pakhat zuk pawh hi a na si a, ah tam tak la ngai lo te chuan kan hrethiam lo mai thei a zuk nat dan hi hnam dang anga ah a hel ah hal lo a tih mai tur alawm te an ti a, heng lai chuan a chi lo a ni in. Ram kan chhuak nasa a, lo bul hnaih te te a ni a, kha kha mi feh vel kha a zuk duh avangin heng hi hal ve deuh hlek a ngai thin a ni tih kha kan sawi tel zawk a ni. Tichuan heng khuai kan lak chi hi a zu nei nen khan tehkhin chi a ni lo a, heng hi chuan pangpar kan tih lamah khan tangkaina an nei viau lem lo a ni. A zu nei chi bik deuh hi. Pangpar kan tih khang lampangah khan an tangkai em em a heng te hi chu rei lo te ah an bu hi a chhe leh vek zel a ni la hauh lo mai la an bu hi a rawp ral vek dawn a ni tichuan hei hi tihian khawi kei lu bu kha kan hal nghal miah miah ta a a tuam pawh a tuam tha a. Engzat tak awm ve ang maw heng hi chu A tak ngai lo kan tih kha a lak pawh hi nuam hle a ni a lak pawh awlsam bawk a tihian lei atangin a bul hnai te atang khan kan hliau mai a chhun ah tuna inkhual a thim chiah lo a khaw thim hma pawh hian la ila pawi vak lo a ni heng ho hi chu heng khawi van rial kan tih chi te hi chu a tur hi a chak a. Pakhat zuk pawh hi khua sik hlawk hlawk thei a ni. Ngalpui phei hi chu pakhat zuk hi a thihpui deh deuh der theih a ni. Ngalpui ang em em te kha chuan heng ho hi chuan an zuk na vak lo a. Tihian a hal chu a tawk leh der tawh a ni. Hei khi a bu a bu kha a ni a hei hi a tak chu ni mai a thlar hnih thlar thum vel bak a awm lo a ni tihian kan ulh tliak mai a ulh tliah lek tham a ni. Tihian khuai hi tun kumah kan vawi khat lakna a ni a. A lak tur tlem azawng kan la nei a khang te pawh kha rawn chhawp chhuah chhoh zel kan tum dawn a ni rura tak tak mai lak tur a la awm dawn a khawi van rial hel kih ngai chi ang te pawh kha a la awm dawn a ni tichuan hei heng khuai hi khawi keilu kan tih hi khawi bel te ai khan a naute hi an hraw deuh hret a ni. Ama tawkah chuan a inthun ve viau a hei a naute pawh a tui hnai seng sawng khawp mai a kha an khuai lak pahnih te chu an ni mai a an mahni tawkah chuan hei an tak ve viau an a hun vang lai tak an ni hian. Heng a thlar chhunga a naute awm hi tihian kan han phawi leng a kut rual hi a ngai khawp mai a rin aiin a phawi hi hun a duh rei a a lak vel ai mah hian rei chang kan nei thin a ni pahnih khat lek phei chuan phawi la rei tak kan phawi thin a ni. Video hi a hrang hrang hi. Rawn la chhawp chhuah zel kan tum dawn a, in tan hian theihtawp kan chhuah a ni tih kha min lo hriat sak ula subscriber te viewer te a min duhsak na zawng zawng ah khan lawmthu ka rawn sawi nawn leh tak mai mai a ni like leh share lamah tan min lo lak pui leh zel tur khan in khawngaihna ka rawn dil nghal bawk a ni a tih zawng kha tun tuma khawi keilu leh khawi bel kan lak kan chhawp chhuah theih te chu ni.